Pasalțha Hmingchungnunga zan ina atop zan kan lo Khiangte a e thon tu hi thon thu sei takani vak lo bok nen chia thau angin kan ron da sei lu tuk ngai lawa aziak tu in azia bung thum tal hi kenin kan sia ra bung khata hian kan ron da thin tlang puya ti chuanin athu azia hi chuan bung som thum pathum lai ani a zan ina bung som pakhatna kan Khiangte a bung som pakhatna mor kan bok to dona kan chiar chunga min lo ngai thlak sak tu te ro kholna awanga kan da lawa te po do thei taka min ngak chang tu te in zau min in zawai chunga kan lom em a tin chiar dik lo le lam dik lo po tam tak kan yanga min ron shil she tu te in chunga kan lom em a thon thu dang po kan ron chiar le zelanga min lo ngai thlak sak le zel turin kan han in ngin masa a in zawai chunga hian kan lom tak zet ani Pasalțha Hmingchungnunga ziak tu Muantea Khiangte bung som pakhatna manzi ka chuan boya tia pan hnai pa hian atupa chu an soya chungnunga chuan ka tha e ngai to om kanilave kan man mo angai ani ti in mang china lu ngong chu an sat bung mok maya alu chu akin athila chu aipte puimong atang chuan alo nam chuak pur maya ti chuan lal chung ko tlan chiat na lam chu chui zelin an kalna hnu chu an zo zara naki na chuan korwa man thleng thla a meilo eng teng chu mu in lalpa chuan kil tin mai chu hoi kwal shakin chungnunga tenge mang china te kan lam lo panang ti in ril rubai takin a hun chulo mang ve mek boka nakina chuan an lampana thom chu hria in chungnunga chuan ral kan nilave lalpa tia an ral ko hnu chuan lalpa chu thawai in kan lo be selo chi asin an ti chuan chungnunga chuan hei puitu kan nei hlo maya kapute ani hi ti in an soya lalpa le lalnu le lalfanu chuan an thinlunga lom le hlim tak mai chuan misang wal pahnih te chu an lom thiam hle mai le chu lui ruam thim chut mai le sham thiam zong ten o chi sang an chuat na hmuna chuan chung mi panga te chuan khowar nga mai lo chu ti turan cheder lo manzi ka chuan lalpa tuna chuan iwang khwa le tuite chu mewa pa an changta tuna chuan nun thar ne na hmalam hun kapalal narama i thlirangai to donani an ti chuan lalpa chuan du thlang thei din hmuna ka ding ri love nangnin tha in ti ang chu ke chuan kapom vekani hei ei tur ekma kan nei bok si lova kalola khol sa mau twai zik no ro hi kan ring mai ani ang chu an ti chuan manzi ka chuan lalpa a thathlak chu khwawar se kan kholam kan panding ngal mai don nia an ti a lalpa chuan khokar kong a hla tham sia an ti chuan chungnunga chuan kho om ma sabera lutila kalkonga kan mamo tura piang za po don lavin kandil mai talong an ti chuan lalpa chuan a tha ang in ha te adam to chuan hei karam chunga lania kabel ne khopasin ma ka shwayanga min lo zui mai don nia ti in kalza an rel ta a thuife an kal hnu chuan zing khowar engmoi tak chuan thingna te chu mu chian thein aron ena a hnu rei lo te a ni zung lo langin an kalna tlang sang lai tak chu aron chun eng sa ta chungnunga chuan lalfanu chu melral pa hian nek deuh hlak chung hian I chaw to em an ti chuan lalfanu chuan en ha pa hian chaw love karin ai takin ka kal thei phian zok ti in an changa tlang chip an han thlen chuan manzi ka chuan ente u kongtum kan po der don nia ti in an omna atanga hlam ruk vela kongtum om sa en thar ti sha zet chu ko pa hian ma kan chwayange tlai ni tlak ma nge ya
tu emolal na ram chung kan tlen man nge anga yang ti in kalan rela kong sa en nu chu zo zelin tlang chip lama lon kai chole in tlang an han thlen meu chuan an pia loka chuan khwa tu lal na ram nge ti po an shiat lo chu an va mu thwa ya manzi ka chuan wai ka be se ain khwa kan lut ma don zunya chungnung thui po ani lo so ma shwai ro le kan mei chia te hi an chaw che zo mai don an ti chuan mau theya tui apai chu lalnu le afanu chu an pe a anin zo chuan an kal le ngal maya chi pui khwa in za som ni vel om hi an lo ni a an lal soi loya chuan lal in le ka sanga tanga an ma ni lo pan mi khwal te chu alo en chi khle maya manji ka chuan lalpa mual zol khomi le sa kan ni a zan in chau min lo mi khwal turin I khongai na kan ron nge na ni an ti chuan lalpa chuan ani chumole lalman phunga mi le samo in ni a an ti a manji ka chuan o ni e ke hi afapa ka ni a hei hi kapa tu pa Hmingchungnunga ani kabulami te hi koi bem lal chung kwa an ni a runan to ka hei an him hlawani hi an ti chuan lalpa chuan ani tak chumole local te ukhai ti inan hui lo lava lal inan han lu chuan lalpa chuan an hmelan en wang chuan an chaw thokhatani ti muthiam ngalin lalnu van lal pe ki hne na chuan thansia manu hei an hmel en hian chokopwar po ei lo hmel an pu a han buat sai sakte le an ti chuan koi bem lalpa chuan lalpa kan chunga I that hi kan sherengang ti sap pa chuan anu pui le afanu chu khongai thla la tak chuan an mel wanga chutia lalnu in cho achum min chuan puar takin an eya lalpa chuan lal chung kwa chu kabula thleng sela an pani hian ka khonbol ka upamin chonga te na thleng mai sela tin hei in huang hian ka wang khwa hi kan la tam lo khop maya mual zol khochan ve po kan tling lova cha chu ani a chuti ruale ro chuan kan khwa hi aral muangin leido nei lo sham tur hian hun le ni kan chiar fo chin ani an ti chara manzi ka chuan lalpa I khwa le tui chu anuam hle mai thira hoi vel la hian ha po zudam song the hiala an ti chuan lalpa chuan avalom om vele ti in lalfanu mel chatak chu thlir vung pa in hei nula mel chatak ani hi ka fa patan min lo pe mai ta che an ti phong maya herliani chu phudeu ok hian chungnunga chu an mel zawa koi bem lalpa chuan chungnunga ne na anin kara thil om chu lo shat pui tak mai hian lalpa kavalom ve keya fanu ve meu hian mi chung ko khosak dan po vathiam su an ti a lalpa chuan chung te chu hunare anga azir ve mai tura kangai alo ti deuh vata manzi ka ngai dani vak lo chuan lalpa koi bem lal fanu hi chu kamonu turania an ti sak chuan chungnunga chu alo lain azak ru chema lalpa chuan chu zong keya vanyal the ni su iwan nei hle mai ka ti ma se ka fa patan ka ot e mani amanatan po engkim hi ka phalasin an ti ta ka chuan koi bem lal nu hausak na ngai sang takmi tar khai chuan keya fanu ve zong tu kho kha ma hian lalpa an uk sak lo ve a mel thatna ero hi chu amana sang khopang an ti chuan chirpui kholal pa chu a phur tul maya chutia an han ti lai chuan an Pasalțha le afapa chu lo in zui lutin chutia mi khwal an han mu chu an ding deuh data lal fapa van zawa chuan an in lian pui le ka sanga nula mel thatak lo thu chu a thlir ngoi maya chu manzi ka te pu tu chuan an lo mu mai hau lo mai lalpa chuan e khai ka Pasalțha ram chuak chu kha in va hloting om ve mole bela local hnai te u an ti a an kho Pasalțha zo be la hi Pasalțha ral shat ve tak in swal thiam ve tak hoi sang ve thei tak zolbu ka po in luling ve le mai hi ani a an lal fapa hi
tlangwal pa ngai ve tak lalfa pa in la sang ve tak ke kan ni in tichin ani ve a ral rel po athiam ve na ro e kapa kan vanaya siamin hei kan lo ma thei ani hi ti in koi bem lal fanu chu an mel rala lalpa chuan koi bem lal nu chu melin hei hi ka fa pa chu ani hi I fanu nen hian in nei tiri la ti chuan nang ni po kalal in sira hian om mun in beng bel mai ta in beng bel mai anga in pa hi ka khon bola om ngal mai se tin I fanu mana chile dar I du za za ka pe yang che an ti phei chuan lal nu chuan o om ati in chu tu ka hlu chu a om don chuang em ni ti in a pasal chu an ron ngal sata koi bem lal pa le lal nu chu hausak na chuan ati buain ati ata vek mai le koi bem lal pa chuan lal pa kan phu lo du sakna ani nge mai ka fanu hi puitling ani ve to a mak pa nei po a hun ve to ta in ka sha chemte nu irem ti dan da ne mai sela anti zet chuan manji ka chuan he hetiang hian mo kan in thla do na tiril ru neu chung chuan amit meng chu athip taram mai le chungnunga ve thungero a mela danglam na vakalang lo khodang hoin vaibel chu apak khulai laya anti ti po she om po in alang lem lo lal fanula chuan lau thong takin anu le pa le manji ka le chungnunga chu a enton zak zaka lalnu chuan lalpa nia hei ikhwa le tuya han in ben bel mai po hi kana pe anti le chuan manji ka chuan chirpui lalpa hne na chuan hei karil ru nuam theingang lo mai lalpa kalkonga kan ei tur fai sa min pe theim ke ni chu hei ka tu pa nen hian atlai hian kan chuak ngal mai ange anti a lalpa chuan thei tu ke le van zau an kham khop kha an ipte puya hian chun sak ta che anti chuan van zau wa chuan manji ka ipte pui chu la in anu lalnu chu an hlan chong le a chuta an pasal tha chuan chuti tu rem ni kan khozol buk in moi ve reng ang chule pasal thakong zo tumte tan chuan khwal khozol buk a hian in chan don lom ni ti in me nei takinan bia a manji ka chuan nui cha pa hian e khai ke ni ang ruang wal satya te zongin tu khozol buk kan moi zo ve lo ve dam han havila ronjin hun po ala om ma na anti chuan koi bem lal nu chuan nui sang chung hian nia hei kanin beng bel donin alang ta sia in chunga lom thu ka soi mole anti a manji ka chuan ngei om tak mai hian ke ni deuh I fanu wang hian hei por el evin kan om pha a anti khera chirpui lal pa chuan tluang takin in wang khwa in thleng don nia anti a kalzai rel turin an in buat sai ta a lal fanu mel cha chu amang ang tatak zetta chutia ami pa mangai om chun kalya mai tura ading oi an mo chuan anule paril rukal swal ta chu amakati le mai le manji ka chuan koi bem lal pa chu mel kok chung hian hausak na ma chuan wanga hetiai om hi makati imang anlai khan ma ni nun na po thap thak ngam khan a sin kan be ilo heti wang hi animo I wang khwa po nun nuama anlo om theilo antiram mak maya chuta chirpui pasal tha chuan wai patling te maisa khwal khwa in han mu ngam mai chule anti chuan manji ka chuan chu pa churum taka en ha pa hian ka ngama hnu enge soi tur nei kan buaina a hian kan som tel velo che mual zolal fapa manji kan asoi chu asoi ani mai antiram maka sirpui khop asal tha bela chuan iwa huai pang ve he khodai ngul sa le ral ma zam ngai lo kani hi anti chuan chungnunga chuan mual zol kho pasal tha ming liana fapa ming chungnunga kani nga ye kan buaina a hian lo in rol su anti chuan bela chuan chu ming chu a she chiang hle mai sukte pasal charwal tu dol tu chu angam lo hle ti sha tak mai hian en thangam mang lo hian in thubul chu han soi tia chiang ta che u anti dam dia ya chutia a pasal tha chuan vor ti dui mel an mu chuan lalpa chuan mel zak zak hian chungnunga chu a pasal tha ina hlauti a she chiang hle mai chungnunga chuan
mang china lu aip te puya changa phor pa hian koi bem lal pa chu me belin hei hi I mu mo he pa le a hote wang hian thi le dam kara ma ni nun na po ngai hlu lovin ka chan chuak chi a tu na him china min thlau thale siamo ti in an mel kar maya lal fanu en le pa chuan nui deuh sak pa hian mei cheril ru hi lo mutlang ni ila zong lim rengang che an ti saka lal twal lama pandon chuan an kho pasal tha bela hne na chuan ngar chi pasal tha telu I khai kim ve huna chau min lama chondon nia ri mun pasal tha liang khaya ka soi sak ang khan ka soi samai tur chi ania ti in nai set sota an en thi pram maya chu pasal tha chu alo wai sen lo le mai le chuta chirpui lal pa chuan atoke ka khwa hi chwa san rang ro u boina ka du lo an tiram mak maya chungnunga chuan rum taka en ho pa chuan keini pon boina kan du lo ti hian kan kalang I khomi le sate kan hnung lama changa min lo me mitir I tum vai chuan I wang khwa hi ka hal dar vekang ti in hnung lam hoi le to mia lo tur chuan kal zai an rel ta a thui po an la kalma chuan koi bem lal fanu mel tha el tiang chuan ko twarin mitui tlapar hian chungnunga chupanin abula thlen chuan kwa thlopin khoya ma ka om du lo ikyanga lo chuan ka thlamwang lo ti in sut fai chung chuan chungnunga changa chuan an be hle maya chungnunga chuan lo kwa le tin inu le pata na chatur chu iti angai sia lom kal to ro khai hemi hian min en shekania anti po chuan lal fanu chuan to sanzai reng arel silo chuta annom na tur mi chuan mangai na an she thiam pha ngai lawang kumkhwa a an hne na ta kal shangin hei ka zui don chi alom an ti le sak chuan manzi ga chuan alu lo bu in chungnunga chuan kwa vongin kalome keipon ka mangai rengang che an ti ve sapa hun le ni te chuan lu sei nam peng kho sang te chu kalliama herliam pui vezelin mani se mual shana chuan zai relin am takin mani ta nan thok ve bek hloma Pasalțha Hmingchungnunga chuan a fanu thar koi bem lal fanu mel tha herliani naw ve chu ngai venti sha tak mai hian anin chung dung lian thataka chuan a veiton sek maya tlangwal che chan atet laya lul tak le chap ngai reng lo ming dai lawa mi reng po in he naw hi engtin tak lo thang lianang mo tia an lo soi chin chuan a chan te nen an twal zola thubial lai chung chuan an han nui ri le hak zela ming dai lawa chuan zan in chu chung liana vor ka va she ve zolbu kai lo mai po hi kana pe ka ti an ti lara a chan te zinga pakhal zalu ta chuan nui kur pa chuan chule aru me ming dai lo nang ma shwaila mi sang wal tur apiang do ne khonge sangro thei patop khan sangro tila in hi kalwalang u nang ma shwaila ti in an nui le hak thina ming dai lo wala pek chuan khonge ni in ti tak te ang ti le tho rwalin ring taka awlau lavin sang ta chele ti a ring taka avim an in tlan wal chung chuan minglian an awlau lau maya minglian an nui za in sum chuan kan hming dai lova mai zet thi zong angai na om lova cha chu ani hi ti sukin anu pui duat lai chu an mel rala atop ta chir pui ti kha ka char tan tir na khan chi pui kalauti pala in ngai thak sak tu te le aziak tu sha thiam na kan ron di le